Spain marlama thingtlang khwa tual thana an chui chhuah dan hi thil thleng khat takani Google Map peng Google Street View mangin anite tlat maya fin fiana zong zong sui fin tu chu mepa hian alo om khiau mai alo ne kumsang hi somni pathum October thla khan Cuba a chung ko pakhat chuan an fa pahne na tangin message an donga message an don hma lok hian Spain a zina an fa pa hi kumsom thum pathum mi niin a hming tak puan zara nilawa alam toya JLPO antia JL tin keini lam chuan kan ko ve mai don ani Spain a hian anupui chu na thokina oma han kan turin a hanjin wangwang tinani chu Spain a thlen hnu loka hian a chung te chuan message hi andong zui ta chat mai ani kha azin chan le a message te chu a in mil thei reng lo jela hian Spain a hian ngai zong dang a han tonga kirle to lo turin mundanga ankal dai dona a phone po a hnu chia don ti te ron soya anupui han mutura zin midang a han tong tlat mai te chu a zei box hi lawa pakhat po a hmuzo ngor khania awama kom ve mole anti te po ni mai thei hetia a hnen atanga message mak dangdai tak mai andon hnuwa hian biak po thei lovin om zuita a achin hi an theta lo wang boka a chungte ngai thalo chuan mi bo wangin an reporta Cuba thu nei tu ten Spain hna an han thril le ta a jela chetlarna hnungber chu ta hwe ko borvel niin chuta chuan a hnu an chui tran ta ne an chuina hian kum kha chung zet mai a hemilai hian finfiana chi hrang mu chhuah an nei nuala masen finfiana te sui fin tu tur an hmu fu hlei thei lo thunga ne khoyange om theyang tin awmna hnung ber tur chu chi hrang in an chuya heta hian thil hmu chu pahnih poimo tak kan neya a phone signal nunna hnung ber an thria theina laia chuan anupui phone signal awm tel ve tlat maya chuwangin anupui nen hian a hun hnung lama anom dun ngeya rinna an neya abo tia athan hnuwa po khan anupui phone signal bula hian a phone signal hi mu tur ala om tlat anupui hi engemoti zongin a in hnam hnoi ani yang tin rin hlel zinga an neya an chui zui tareng bokane anupui hi kualor chi kha alo ni ve a Spain a na thok tura a han kal hnuwa hian mi khwal tlangwal nen an lo in thurwal le der to maya jela nena anin nei hma hian an lo in chu kha thin bok kani ome hepa la hi pafel te hanilem lowa miswal rwal zinga te po alo tel ve to thin ta hwe kwa ching nia anti mai thin ania jela thina chungchanga hian no chui tu te chuan thuan jot fia ithil thria te hi chechamin isoinga mem anti chuan soidual loi anei der lo maya chutatang chuan jela nu puile abial pahlui te hian jela aron zindon tian thriat khan nok sak kan tianga anda thata niyang ti hi an hmu dan ania Nikum December thla jela bowatanga kum khat nuwa nu chui tu te chuan mu chhuah dang an nei le ta kum khat chung chu khoya nge omang tin an chui zui ngata mi ta hmutu te thu soya tang tele thil dang atangin anin zong hmu thei hlau thlan mual an haya jela kong bor nia hriat troi cheto tak mai an lai chuak ta ne tuna chuan bonus atia ni lovin tual thana ni nge ti zongin alang taviau mai thlan mual an hai malok hian jela nupuile abial pahlui ta hwe ko ching nia te chu police te hian an man to boka an pahni hian poi khoi tua rin hlel ania amai ro chu an poi khoi na ni tianem nge turin fin fiana an nei te hi
an la sui fin thei chi a lo thungani kumsan hi som ni panni October thla khan Google Street View atana camera anvuana Google car chuan tahwe ko hi atloa Soria province marlama om he khua hi kholian lem lo tak kania wangin Google Street View atan hian ngai poimo bera an nei lem lowa kumsom panga chunga Google carin atlo voi khatna ne Google Street View hi 3D in kotlerom dan chiangzo ka mu theina ania building san zong te po a ria theivek satellite atanga chin fel thei ani lo wangin Google car hi thla turin antir kher angai thin kumsan hi somni panni October thla tahwe ko a Google carin thla khi kum khat chuang nuwa Google lamin mapa anron update ta nu chui tu te tan finfiana rang kachak ani taringot mai Google carin tual thana kai noi thla lo lak funa rem chang hi atam lo hlea pakhataya tam alak fu phei chu thil thleng theilo tluk hialangai ani ome mase tahwe ko a hian a thleng tlat si ane thalak pakhata chuan kothle re rui maya mi pakhat hian wheelbarrow a puan vara tuam thil lian tak mai hi aron nora thalak pakhat le a chuan chu thil var lian tak mai chu alir thei sena ada lut lai alang le boka hepa hi alanda na tangte alir thei khala tangte tudang ni lovin tahwe ko ching niangei kha ni na lang boka tija ruang aseng hoi lai ningei lang chu Google Map a hian achuang kal maya wheelbarrow hi athalak nu hnung zo ka alang velowa hei hi nu chui tu telamin an chui mek zinga alatel thungane he thalak le an fin fian nei to tangin tija thihna hian tual tha thu buayangin an ziak luta Google Map thalak hi fin fiana engkim thril tu ni lo ma se fin fiana poimo takan ngaya poi khoya pu te hi thiam lo an chantir thei pha ngei an be sayane chuti rualin jela ruang an song boldan te tual thana man ruwa engen man ti tele engtiklai thlenge ti te ro chu chui zui tur alani thungane Google Map hi poi khoina chui chuana tan an lo mangfo to thina Italia misual pol mafia ho tu pa kumsom ni chung zet bibo to po an chui chua pha to a hepa Gioshino Gamino hi tual tha wangin an mana Italy misual zon ngor berte zinga mi ania tani na tanga atlan chuan nuwa police te chuan an zuya Spain a alut ngei tian ria mase anjong mu hlei theilowane Gamino po tlan chiat le biruk lam chu alo theifu mai Spain khopui Madrid khobulami Galapagara ain khuara ahming lema Manuel tia manga nupuya nein ain beng bela na po rin hlel kai lo turin theile thlai dora neya thingpui dora asiam tuangin athok tel boka Nikuma Google Map manga poi khoina an chui chuana ang deuh chi khan Google Street View a theidor bula mi pahni in belai alanga ador ming chu manua huan tinia police te chuan hemi te pahni in bia hi an hmufua pakhat jok chu an mizon thin Gamino nen inang riawin an ria an chui chian na tangin dor nei tu ani ba ka abula Sicily thingpui dor manua chauka athok tel bok ti te an hreta zela dor pahni hi in nai te a nge ne Google Map a an hmuat tangin Facebook lama te an zong zela he thingpui dora asiam tu pakhat chuan abiang veilama seraneya Gamino po khan alo nei ve chi a boka Sicily misual rol ho tu pa hian Sicily thingpui dor a hong nga lani hi antea kumsa ni somni pahni December thla khan an vahling ta chat mayane aman tu te chuan Google Map hi bi in zir chiang lo wilang chuan
kan mi du hi kan man thei hau lovang Spain a lut ngei ti hi an nu kan chuina tangin kan hre chianga ma se omna lai tak hi kan hre chuak zo lo ani an ti a an vaman hi gamino poin makalo tiin alo meng phar na samai engtin nge min ron zon hmu thei Italia ka chung te po kum som chung chu bengam lovin ka in thu pasin alo te ni gamino hi Sicilia mafia pol pakhat Arigento zinga mi ania kumsang khazakwa som ko chowa khan miswal rol dangte nena indovin poi alo khoi venual to manpo atok fo nge nge ne kumsang ni le pahni khan Roma rebibia tanina damchunga tang tura khungania tanina hian film an ron changa ven himna poplai chu rem changa lain atlan chuak ta dai maya heta tang hian are zui ta wangwang anu chui tu te chuan an nuwa asiam lama hian YouTube pa te po ain da ma se a mela lantir ngai lo thung tinan soi Google Maps awang liao liavin awom na hi anzong mu thei ta ani